Kei ai a haiah thusawi tur tam tak an awm ang a, ka sawi kher pawh ka ring chuang lo va, amaherawhchu min han sawm takah chuan hetiang ang hall ropuiah kan la sawi ngai lo va, mi unau lo kal khawm te. Maah tun hun Pathian thu han sawi a chak awm hle mai a Lalpa thlarau zarah kan sawi thei turah ngai ila amaherawh chu hun a chep thin hle mai a tiangah hian kan chairman U Biaka nen kan in phone pawhin Keini ho hian kan thiam lo khawp mai a, chutiang chu kan tia ka ti a, kan nui hawk hawk a ni. Amaherawh chu hei hei ka rin aiin kan tlem a, information a tha lo nge ni aw tih ka ti a, hall hi chu kan khah vek ka ring a nia, amaherawh chu a kal te kim nan i tam lam a ni lo a. Pentecost ni ah pawh Thlarau Thianghlim a lo thleng a, synagogue ah mi sangtel an inkhawm laiin Marka nu inah 120 ah chauh Thlarau Thianghlim a thleng a ni. Kan Pathian hi mak em em a ni. Chuvang chuan mi 120 inkhawm ah khan Thlarau Thianghlim a thleng a, synagogue ah a thleng lo tlat mai a ni. A tam lamah khan thlen tir mai awm a nia. Chuvang chuan a kalte kimna nia vangin kan lungawi turah ngai ila. Chuan Bible chang Pathian thu tawi teh kan chhiar ange. Tin heti hi a ni a, kum a lo vei a, Lalte indo tura an chhuah thin hun lai chuan Davida chu Joaba, Davida chuan Joaba a tir a. A mite leh Israel mi zawng zawng te nen a ni erawh chu Jerusalem-ah a awm a, a ropui hle a ni. He Bible chang hi kan lo chhiar thin a, kum tam kan lo chhiar tawh a, a awmzia kan hre ngai lo va. Amaherawh chu a thute min hriatfiah tir thin chu Thlarau Thianghlimin mi hriatfiah tir a. Lal Davida khan Uriah nupui kha ui reng ngawt a ni lo va, a chhan a awm a ni. Israel kan ni kan tih chuan Lalpa sipai kan ni a, indo tura sipai kan ni nghal a ni. Chuvangin sipai kan ni a, tun hun hi eng hun nge tin kum a lo vei chuan a ti a, a nih leh kum a lo vei chuan a tih hi eng kum nge kan tih chuan kum 2000 a ni. Chuan hei thupui ka lo chhiar a, Krista lalna, Krista lalram, lalmite damna. Amaherawh chu vawiinnia lalmite damnaah hian kan Pathian a dam lo tlat mai a ni. Chuvain Lalpa damna zawkah hian thisena tlante Lalpan min dah luh a duh tawh a. Chumi chu nih si avangin Lalpa damna a ding chhuak tur atana vawiin hun hi Lalpan a buatsaih a ni. Chuvain vawinia hian kan dam vek Lal Isua thisen avangin, amaherawh chu Lal Isua thisen avanga damte chungah hian kan Pathian a dam lo tlat mai nih chu. Chuti lai tak mai chuti lai Lalpa damna. Lalpa mite damna ni lovin Krista Lalram Lal mite damna tiin a ropui em em a ni. Ka va complain a ni lo. Amaherawhchu kan chairman a sawi ang khan a zalen a ti a. Chuvangin vawiin a thu a chairman a rawn sawi leh ding tawh zawng zawngin an rawn sawi kha Lalpa damna vek a ni. Vawinia ka damna Lalpa a dam si lo va. Chuan nichinah khan kan chairman in min rawn kohna point kha ropui ka til tuk a, ka thin lung ka pai lai na va che zawk a ni. Chhim chhim engtin nge ti kha? Aw chhim lam atangin. Vawiinah hian pakhat thlur bik ka tum lo a, point lian pui pui ka sawi dawn a, sermon tam tak pakhatah chhuah ka tum a ni. Sawi rei ka tum lo vangin. Amaherawh chu chu a point-a chu nangmahnia Lalpa thlarau zarah sei taka thlen ka duh tlat a. Samuela ka rawn chhiar ah khan tin kum a lo vei a ti a, chu kum a lo vei a tih chu kum 2000 a ni. Chuan Lal Isuan theipui theipui hnah duah hluah mai a va hmu a, a rah lawh tumin a va kal a, rah lawh tur pakhat mah awm lo a, kumkhua in lo rah tawh suh ang che tia kumkhua in theipui Juda a rah dawn lo va, kumkhua chu kum 2000 a ni. Zentel te kum 2000, Zentel te tih lanna eng ka kum 2000 a ni a, chu chu theipui rah loh hun tur atana Lal Isuan kum 2000 atana theipui hau hlumna a ni. Pathian thu chuan formula a nei a ni tih hriat tur a nia. Chuan Zuiro kan tih hi a politics tawngkamin an hmang ta ila neutral an nia. Zuiro hi neutral an nia, tunah pawh kan inthlang dawn a, Lalpan rem a tih chuan kan inthlang dawn a, Zuiro zawng zawngin duh an thlang dawn a ni. Chutiang chiah mai chuan kan hma lawkah hian ni zawng zawng Lalpa ni a ni tituten an duh an thlang dawn. Chu chu rawn lang dawn a nia. Chuan chhim lam atangin rawn thlipui rawn tleh se la engtin nge kan chairman a rawn sawi a, chhim atangin a rawn chhim kawt chhuah atangin a rawn tih chiah khan ka hmasa hmasa leh luk maiah khan chhim kawngka an hawng a kawngkapui Chim kawngkapui an hawng a ni tih mi pakhatin telephone in min rawn hrilh a, E khai, chim kawngkapui an hawn chuan thir chak ai kha e thlak rawh u le. In thir chak ai te kha lawng chhungah dah tawh suh u, thir chak ai thlak hun a ni ta tiin tirhkoh te ziak a lo lang a. Tirhkoh Paula te, Tirhkoh Thianghlim Paula kha an man a, tah chuan lawngah an chuang a, thir chak ai an thlak a, chhimthli fim a rawn tleh a, thir chak ai chu an la chho ta a, lawngah an dah a, chhimthli pui a rawn tleh ta a, thir chak ai an thlak hman ta lo va, an mang ang a, an rum ta a ni tih hi keimah lo thleng zawk a. Chhim kawngka pui an hawn chiah khan a tukah Bangladesh atangin raltlan an rawn lut chiah. Chuan hei an en vang vangin a chhim leh hmar chak leh thlangah a mei a khut a, kan ram hi vah chap a nih hi aw. Haw runpui la ni vek a nia. Raltlan an ni mai lo, keinin Pathian thlarau atangin thil kan lo en a, Bible atangin kan lo en a, haw runpui vek a nih hi. Tih kha khami lamah chuan kan dah leng a, chhim kawngka pui hawn hian thil a hril tih hriat tur. Chuan chhim kawngka pui an hawng a, chutah chuan leh a mahni lawkah LMC an inthlang a, mahni lawka party rawn ding ZMC, zpm an solid thak mai a ni. Chuan heti lama LMC ah chuan zpm an solid a, seat zawng zawng an la fai vek a. Eheu, an va chak rem rem ve kan tia. Pu Chawna kal danga Pathian inlahna kan keu leh anga chhim a eng hmasa a, mar a lo eng a tia. A ni si chuan Pu Chawna kal tangin Pathianin eng nge sawi kan tih leh chuan eng nge ni ang? Kan ram chu hlawhtlinna tlangah chuan a lo lawn chhuak ngei a, nimahse sakhaw tih danglamna a lo thleng a. Kristian tak tak ten van Pathian an lo au a tia, eng Kristian nge? Vawiina chawlhni hmang zawng zawng hi Rome Kristian an nia. Keini Lalpa dan leh thupek Amen pe a, Lalpa hun birua te lo hmang a, Sabbath te lo serhtu te hi Jerusalem Kristian kan ni. Kristian chi hnih kan awm a nia. Jerusalem Kristian kan ni a, vawinia Sunday serh zawng zawng hi Rome Kristian, Rome theology vek a nih hi. Chu chuan a then felin ka hria. Tah chuan le kan ramah hian rawn inthlang leh dawn ta mai la, zpm hi sorkar ngei dawn nge dawn lo kan hre lo. Mahse hlawhtlinna tlangah a lawn dawn a, sakhaw tih lang lam la engtin nge lo thleng ang, UCC a lo lang ta. Uniform Civil Code a rawn a rawn function dawn ta a, chu chuan sakhaw tih danglamna a rawn thlen dawn a ni. UCC. UCC chu enge kan tih chuan Uniform Civil Code a nia, One God, One Nation, One Religious. Chuan One Religious chuan enge rawn ken dawn kan tih chuan Sunday Law rawn keng dawn. Ni zawng zawng Lalpa ni ni, Sunday hi ka mite ka chhinchhiahna a ni a tia Pope in. Ka mite ka chhinchhiahna a ni a, ti a, kan Pathian lei leh van siamtuin Sabbath hi ka mite ka chhinchhiahna a ni a ti a, chuvangin tisa lam chhinchhiahna leh van Pathian chhinchhiahna chu a insu tawh dawn a, Sunday law a rawn kal tawh dawn a, chuvangin Sabbath i ser avangin i dai hnaiah i kal tawh dawn lo, Sunday hi rawn chhuak dawn a ni lo va, a law a lo kal dawn a ni. Sunday law kan tih hian Sunday a dah suh u, Sunday chu AD 321 ah khawvelah Sunday chu an lo ser daih tawh a, ek a lo kal dawn, a dan a lo kal dawn a, chu chu law a nia, Sunday law, Sunday dan a nih chu. Sunday ni a i ba hmunah kal teh dan hmangin man i ni tawh ang. Sunday ni in dawr i hawng thei tawh dawn lo reng reng, ek a lo kal tawh dawn avangin. Chuta chiang mai chuan ni zawng zawng Lalpa ni ni tih leh vawiin a zui rawh kan tih te hian in duh in thlang dawn. Khawi zawk ni nge in duh a laiah awm thei dawn miah lo ania. A mite Pope-in a mite a chhinchhiahna, Pathian a mite a chhinchhiahna a ni. Amaherawhchu Sabbath ringawt hi Lalpan a mite a chhinchhiahna a ni lo va, chhinchhiahna pasarih a nei a, chu chu Lalpa hun biruat kut pasarih hi Pathian chhinchhiahna a ni. Pathian chuan number pasarih a nei a, kan ti ringawt a, enge number pasarih chu? A hun biruat pasarih hi Pathian number pasarih a nih hi. Pathian hian thlarau engzan nge nei kan tih chuan thlarau pasarih a nei. Pathianin mit pasarih a nei a, khawnvar pasarih a nei a, kohhran pasarih a nei a, chhinchhiahna pasarih a nei. Chaw chu Pathian number a ni a, chaw chu kan himna tur a ni. I rinna khan awmzia nei lo palh hlauh ange. Uluk deuhin i ngaihtuah ang u. Lal Isua thisen i sawi fo hian hremhmunah a hruai palh mai ang che. Chu Lal Isua thisen chuan nang leh kei min thlan a, thil tha ti tur atana Krista Isua min siam a, i thil tih that lam ni lovin thil tha ti tura min siamna hmunah hian kan din chhuah ngai tlat mai a ni. Ngai nep ngawt reng reng suh u, kan Pathian lal dan leh thupek a ni tlat. Chu chu nunna thucha a ni nghal. Chuan Uniform Civil Code chuan One God, One Nation, One Religious a rawn keng dawn a ni tih kan hria. Mahni lawkah G20, MZU ah meeting an nei a, G20 khan eng nge a rawn an thupui kan tih chuan, One earth, one family, one future, one God, one nation, one religion chu Uniform Civil Code thupui a ni a. G20 chuan One earth, one family, one future a rawn keng a, chumi khaikhawmtu leh chumi rawn ti chhuak a, chumi a foundation a chu Illuminati a ni. Uluk takin i ngaihtuah ang u. Pawl kan chhuak a, i beng tu nei lo beram ang mai a, ang mai a tlat tlat ringawt a hun lo. Hosea kan keu ang, Ephraim-a chu dan thu ka ziahsak rei rui a thil danglam takah a ngai a. Engatinge YMA dan pawh VC dan, Local Council dan te, khawtlang dan te kan ngai pawimawh sia, engatinge kan Pathian dan hi kan ngaih thei loh tlat? A bil a tho lo hrim hrim kan nih chuan thuhran a ni. Chuvain Haruo hnam ropui te u, Ralin Zion a thlen hma hian tih hla kan sak hi Ralin Zion a thleng tawh a ni tih hria ang u. Hun a danglam a rorel a ni ropui kan hnaih si a. Chuvain G20 te Uniform Civil Code te Illuminati hmangin engkim mai a lo kal tawh dawn si a. One Earth a nih chuan Earth chu lei a ni a, khawvel a awm hi engvangin nge One Family chhungkaw pakhat nih tir min tum Amosa bungthum kan keu chuan Khawvel zawnga zawnga ka chhungkaw hriat awm chhun in ni a tih kha Israel kan ni. Chu chhungkua ngei mai chu one earth, one family hian min rawn bei dawn a, chhungkaw indona a lo thleng dawn. Pathian chhungte min rawn bei a tum tlat mai ni, G20 thupui hian. Chuta tang tur chuan kan chakna Lalpa tih ngawt a ni lo, a thu zawm a ngai tlat. Chuan one God, one nation, one religion se sap tawng kan chelh lawk anga rawn function a nih vaih chuan e Jezebeli Bible sikul hi lo lang tawh anga Antichrist a lo lang chiang viau ang. WhatsApp ah te ilo en em kumina Presbyterian Sunday School zirlai te kha Pathian awm i ring tak tak em tih te rawn tel tawh kha. Mahn kumah khan nilai zan zirlai ah nge ni? Pastor pakhatin engtin nge ti? Lal Isua chaw i chhandamtu a awm kan tih hian sakhaw dang zawng zawng a dah hniam a, kan ti tawh lo mai dawn em ni? Keini tal hi i harh ang u. Anni chu beisei awm an awm tawh lo. An awm a nih chuan Lalpan a rawn la chhuak mai ang. Vawiina lo kal khawm tal i hrui khat i vuan ang u. Vawiina lo kal khawm tal i leilung khawvel khing tur atana Lalpa chakna ringa hneh chung zel leh hneh zel tura kal turin Lalpa Thlarau Thianghlim hian min buatsaih mawlh teh se. Chuvangin tunlai thil awmzia hi i en liam lo ang u. A rawn che nasa dawn a ni, a che mek a, a che nasa tawh a nia. Sawi vekna hun a ni bik si lo va. Chuan a tlang ka kawm tawh dawn. Lal Isua i Sabbath a nia te an ti a. Chumi min an tih kan ngaithla chu a rilru kim lo mawni le ka ti. Bible ah pakhat mah a awm lo. A thente phei chuan keimah hi Sabbath ka ni mai an ti a, Sabbath a nih chuan amah kha serh nghal tawp mai tur. Sabbath serh rawh tih a ni tlat alawm. Amah kha Sabbath a nih chuan serh mai tur a nia. Vawinia hian kan ram pum ang hian enge kan bo ve na tur? Kan hma lawkah hian Exodus bungkhat changriat kan en ang. Josefa khi lo lal dang a lo lang dawn a, lal ngai lo la la na an la la kha tih hi kan tawng mai thei a nia. Mahse hun ruat a mi vek a ni. Chumi khing tur atana chuan Lalpa chak nei kan nei lovang tih a va hlauhawm em? Kum sang ni Pathian kan ring tawh a, rinna chu ama chaw a awm chuan a thi si a, rinna chu a thil ti nen a thawk dun a lo famkim ta. Chawvain vawinia rinna mai ni tawh lovin, chaw kan rinna leh thil ti a famkimna huna sin thuah tur kan nih avangin Malsawm vawi nihna chang tur kan nih avangin a kal kawp a ngai ta tlat mai ni. Tap chhak zawl a rin ringawt kha ni tawh lo. Amah ringtu te nan tih tur Lalpan a pe a ni tih vawiin ah i hre thar ang u. Lal Isua khawvela lo kal a, fa u ten an chawlhna tur Isua Krista an hai a, Sabbath chawlhni an hai lo va, chawlhni a an chawl a, chawlhna Krista an hai a, tah chuan an kheng bet ta a, fa u te khuan thil sual pakhat mah la ti lo, an ti awm chhun chu Messi an kheng bet chiah hi an tih sual a ni. Fa u te khun la kal dik thlap. Lali Messi an kheng bet chiah hi an tih sual a nia. An khen ve avangin vawinia kan lam a lo hawi ta. Ephraim a min rawn zawng ta le. Aw van ropui em Lali Isua hnenah ka chawl tawh a. Lali chunga thisenin min tlan ta ber a, no thisenin kan ti a. A tlan a te hian Isua chawlhna kan chawl a. Chawvangin chawlhna Krista kan hai lo va, chawlhni kan hai ve tlat a ni. Anni khuan chawlhna Isua an hai lo va, chawlhni. Aw chawlhna Isua an hai a, chawlhni Sabbath an hai an hai lo va, keini hian Isua Krista kan chawlhna kan hai lo va, kan chawlhna chuan chawlhni a nei si a, a chawlhni kan hai ta tlat mai a ni. Ka in kan hai a inang ta lo a nih chu. Chuvangin engtin nge tih English Bible ah a thutiam a awm reng siin a ti lo, kha ka lehlin dik lo a nia. A thutiam awm reng siin lut lovin in lo awm hlauh dah ange ti. A thutiam a awm reng a, chu chu lut lovin kan awm lo hi Lal kan awm lo kan awm lo hlauh ang tih hi Lalpan a hlau a ni. A thutiam awm reng siin lut lovin in lo awm hlauh dah ange. Chuvain Isua Krista kan hai lo, nimahse chawlhni kan hai. Fa u ten chawlhni an hai lo a, chawlhna Krista an hai ang hian kan hai a kha inang ta lo mai a ni. Kan lak tur chu a van tlem em. Hebrai bunglia Pathian mite tan chuan chawlhni ah chuan chawlhna a la awm ta fo va. Chutichuan Pathian chawlhna lut a chawl ve tawh chuan Pathian tih ang khan a hnathawh zawng zawng te a chawlhsan ve thin. Chawlhni Sabbath a rawn lut chiah. Hei Shavuot, Pathianin Israel fa Mosia hnenah Israela thlah te thlah leh thlenga an hman tura a pek a nih hi. Engatinge Israelin thuthlung te kan do tlat? Engatinge thuthlung bawm hi engah mah kan tih lo va, thisen thuthlung chauh kan tih? Thisen thuthlung leh thuthlung bawm a kal kawp a ngai tlat. Chan hnih chang tur kan ni a, thlarau chan leh hnih chang tur kan ni a, sin thuah tur kan ni a, malsawm vawi hnihna lut tur kan nih si avangin chu thuthlung chu kal kawp tir a ngai ta. Thisen thuthlung ah chuan i chiang ta. Vawiin atang hian thuthlung bawm chu zawn ve tawh rawh le. Vawiinia thuthlung bawm cho lo keng in awm a nih pawhin thisen thuthlung la ve tawh rawh le. Pu Chhawna'n engtin nge tih? Mahar, mahar, mahar Sabbath lai tih kha Mizo tawngin engtihna nge? Hmanhmawh takin Sabbath serh rawh tihna a nih kha. Chuvangin nunna thuchah nei lo phei la kut ruakin ka pa ram ka pan ang. Kum a lo vei si a, Jentail te ni ka lo kin tak si ah chuan a mi Israel te ropuina turah chuan vawinia Pentecost kut te, Shavuot te kan han hmang ta hi Jopan ka hriat loh thil te ni ka sawi ni a tih ang ni lovin vawiin atang hian kan hriat thil a ni kan tih ni tih Lalpa Thlarau Thianghlim hian min chantir vek teh se. Lalpan ropuina chang rawh se.